Pentecostal Network Pennet Programme thlirtute Lalpa Isua hmingin chibai ule. Tunkar chhunga UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar thlir i ni lo ngaithla ang u. March ni 21 Pathianni hi North East India UPC Kohhran Thalai Pawl Pentecostal Youth Department, PYD Day vawi 52na a ni a, India hmarchhak pum huapa hman a ni. General PYD pawhin thuchhuah siamin hemi ni hian bial leh tual chhungah te programme siamin hlim taka hun hman a ni. Kum changkha zakua 64 khan Foreign Missions Division phalna angin Unit hranin North East India India Unit tih a din a ni a, kum changkha zakua 69 March ni 21 a North East India Unit Executive Board hmasa ber chuan Pentecostal Youth Department tiin Pentecost thalai pawl hi a din ta a, tichuan March ni 21 hi PYD chuan day atana hmangin kum tin awm ni khamin hman thin a lo ni ta a ni. Hruaitu hmasa ber te General President Rev. KL Hnuna, General Secretary Treasurer Rev. K Satin Vela, Pentecostal Youth Department PYD hian kum puan thupui atan thuthlung puan uar tih a hmang mek a, tun dinhmunah hian North East India UPC huam chhungah PYD member Singhnih Sangli zariat 50 an awm mek a, tualchhung kohhran 174 ah PYD hi din a ni. General PYD hruaitute General President Rev. H. Lalropuia, General Secretary Evangelist JH Malsawm Dongliana, General Treasurer Rev. C. Lalmalsawma te an ni. General hruaitute Programme General Superintendent Rev. R. Lalrinsanga chuan Tripura District Conference vawi 11na hmanpuiin March ni 20 inrinnia Conference rorel leh District Board neih te a telpui a, March ni 21 Pathianni hian thusawi rawngbawlna a nei bawk ang. General Secretary Rev. Zohming Thanzama chuan Central District Conference hmanpui tur leh rawngbawlna nei turin March ni 18 khan Aizawl a chhuahsan a, North Mizoram District Treasurer Rev. K. Lalduhsanga chuan a tawiawm bawk. General Secretary hian Kohhran thil pawimawhah Shillong Office te a dawr nghal dawn bawk a ni. General Sunday School Director Rev. R. Laichhingpuia chuan March ni 18 atanga ni 21 aw Chhimtuipui District Conference vawi 45na chu hmanpuiin rawngbawlna a nei ang. General Missions Director Rev. R. Lalhawia chuan March ni 21 Pathianni hian North Mizoram District Headquarters biakin Tuikhuah tlangah rawngbawlna a nei ang. Lunglei District rawngbawlna chanchin ngaithla ila. March ni 10 ni lai ni chawhnu dar hnih leh a chanve khan District Superintendent room-ah Lunglei District atanga Licence deal General Executive Board-in a pek te hnenah Fellowship Card leh Certificate hlanna District Superintendent Rev. C. Vanal Ena chuan a nei. He hunah hian District Superintendent Rev. C. Vanal Ena, Secretary Rev. PC Lalfakawma leh Treasurer Rev. C. Lalrintluanga ten fuihna thuchah sawiin Licence hmu thar te hi tawngtai sakna an nei a ni. Fellowship Card leh Certificate hlan thar te Pastor Jerry Lalmuanawma Ordination Licence College Veng Local, Evangelist R. Lalrokhawma General Licence Luangmual Local, Evangelist Lalrinzuala General Licence, Tlabung Local, Evangelist T. Biaklala General Licence, Farm Veng Local. March ni 14 Pathianni khan Lunglei District Superintendent remtihpuina in Bualpui V Field Preaching Point ni lai chu Chhipphir bialtu Rev. LH Lalchhandaman Local Church puitlingah a puang. Local Church Board OB te ruat nghal a ni. Chairman Upa H. Hrangmawia, Secretary rawngbawltu R. Lalrinzuala, Treasurer rawngbawltu PC Chuauzami. Heng department te hi din nghal a ni bawk, Missions Department, Sunday School Department, LAD. Bualpui V hi Lunglei District Missions Field niin tunah hian Home Missionary in Evangelist R. Lalrokhawma a awm mek a ni. March ni 14 Pathianni khan Bunghmun Local-ah mi thar pakhat Bunghmun Local UPC North East India member ni turin Bunghmun bialtu Pastor Lal Engzava chuan a lawm lut. March ni 14 Pathianni vek khan Putlunga Sih Missions Field-ah Home Missionary Evangelist T Biaklala chuan mi thar pakhat kohhranah a lawm lut. March ni 14 Pathianni khan Zehtet Home Missionary Evangelist Lalrinzuala chuan mi pasarih Isua hmingin a baptis a, mi thar puitling pakhat a tel a, nau pakhat a hlan bawk. Lunglei District in thlakhat aw Pathian thuzirna a neih Pentecostal Bible School a kal tura. Diltute chu March ni 19 khan District UPC Conference Hall-ah interview neihpui an ni a, heng mite hi PBS a kal tura thlan chhuah te an ni. First Year, Lalrengliana Cherhnun Local, Kelal Hmahruaia Mautlang, Lalzawmsangi Thual Thu. Second Year, Vanlalpeka Rahsiveng, Lalzawmpuii Zotuitlang, R Lalthazuali Kanghmun South, Vanlalthlamuan Siama Mualcheng South, J Lalnunthara Sai Khawthlir, Jacob Lalchhiatpuia Ramthar AOC, C Lalduhawma Pukpui, Angeli C Lalthlamuani Pukpui, Lalsanglura Sailo College Veng, Elizabeth Lalnunziri Zotuitlang, T Larinmawia Thual Thu, R Lalruathlua Thenhlum, Third Year, H Vanlalpekhlua Lunglawn, C Lalremruata Chhipphir, Lalthianghlima Cherhlun, R Vanlalhmuaki Pukpui, MC Lalmuanawma Hnahthial Venglai. Kum 2021 hian June ni khat atanga July nili chhungin PBS hi kal tur a ni. North Mizoram District rawngbawlna District Superintendent Rev Laltluanga chuan Pathiani kal ta March ni 14 khan zawl nuam biala awm Thinghlun Kohhran Biak In a hawng a, Biak In len zawng hi a dung fit 27 leh a vang fit fit 15 a lian niin zawl nuam bial chhung atangin Kohhran mipui thahnem tak fuan khawmin rawngbawltu pawimawh thahnem tak an fuan khawm a ni. Thinghlun Biak In hi Dinthar Local Missions Department ten work camp a an sak niin a hawnna ah hian Dinthar Kohhran Aizawl atangin tawihawmtu thahnem tak an awm bawk. District Secretary Rev Chhiarpuia chuan March ni 14 Pathiani kal tak hmang khan Manipur State a Chandel District Conference Rungchang Local a hmanah General hruaitute tawihawmin a feh chhuak a, thuhril rawngbawlna a nei bawk. North Mizoram District kumin 2021 March thla a board in rawngbawltu mi 29 bakah Pastor atana lak thar Pastor C Zoramthara ten March ni 15 thawhtan ni khan joining report North Mizoram District Office ah an pe. Rawngbawltu feh chhuak tur ten joining report an pekah hian inkhawm tawi hmangin District Treasurer Rev K Lalduhsanga'n kaihhruai hna a thawk a, Rev K Lalduhsanga leh District Missions Director Rev C Lalthantluanga ten rawngbawltu lak te fuihna thu tha tak tak sawiin District Treasurer hian rawngbawltute tawngtai sakna a nei bawk. North Mizoram District chhunga Ladies Auxiliary Department, LAD, bial 30 te chuan March ni 20 leh ni 21 Inrinni leh Pathianni hmang hian bial LAD Conference an hmang dawn. Bial LAD Conference nei te hian March ni 20 Inrinni-ah Conference leh Conference inkara rawngbawlna kawnga ke an pen dan tur relin nilengin rorel inkhawm an nei ang. District LAD hruaituten hetiang hian Conference an hmanpui ang. District LAD President Unaunu K Lalhmachhuani Bible Women chuan Kanghmun bial hmanpuiin Darlungah Conference vawi 26 na hmanpuiin Speaker-ah a tang ang. District LAD Secretary Unaunu Laldawngliani leh District LAD Treasurer Unaunu Lalchhuankungi te chuan Bairabi bial LAD Conference vawi 42 na hmanpuiin Saikhawthlir Local-ah an hmang ang. March ni 14 Pathiani chawhnu dar khat khan Chaltlang bial chhunga Church Board member chin pualin Bawngkawn Biakinah Kohhran Ser leh Sangkhawih chungchangah Seminar cum Workshop an nei. Seminar cum Workshop hi Evangelist JH Malsawm Dawngliana Bial Secretary na kaihruai a, bial chhunga rawngbawltu mi 38 an kal a, resource person ten hetiang hian zirtirna an nei a ni. Rev. C Lalramthanga Bialdu Pastor in Baptisma rawngbawlna, inneih rawngbawlna leh nauhlan rawngbawlna tih thupuia hmangin paper a present a, Rev. PC Rosanga Chamari chuan Sacrament leh Kesil rawngbawlna tih hmangin paper a present bakah Rev. P Chunga Chaltlangin mithi vui huna rawngbâwl dan leh hriakhnawih rawngbâwlna tih hmangin seminar paper a buatsaih thung. Resource person ten serh leh sang rawngbâwlna chi hrang hrang uluk taka an zirtir bakah practical an nei bawk a, rawngbâwltu ten hlawk thlak an ti hle. He session ah hian seminar topic hrang hrang te sawi hona mai bakah zawhna leh chhanna hun te hman a ni a, member kal ten an hlawkpui hle. North Mizoram District March thla District Board in rorelna a pass angin District huam chhunga local hrang hrang upa leh hruaitu ruat chu March thla atanga tan tur a ni. District Board rorel in a pass angin March ni 14 Pathianni atanga North Mizoram District chhunga kohhran tam zawk te chuan Bialtu Pastor ruahman angin kohhran form hna hi an thawk nghal a, kohhran form hna hian April thleng a awh rin a ni. March nili ni 2021 ni nga ni khan Aibawk Bial PYD te chuan North Mizoram District PYD din champha vawi sawmrukna Diamond Jubilee pualin State Referral Hospital, ZMC Falkawnah thisen unit 24 an pe. He hunah hian District PYD ten Jubilee thupui atana an hman Nang malsawmna ni ang che, Genesis bung 12 chang hnih tih chu thupui atan hman nghal a ni. Programme dar sawm leh a chanve ah tan a ni a, Bialtu Pastor, Pastor PC Lalrokiman hunserh a hmang a, thupui sawina leh tawngtaina hun a hmang. Thisen pe tur hian bial chhung atangin PYD member 42 kalkhawmin thisen unit 24 mipa 70 leh hmeichhia pasarih pek a ni. March ni 13 inrinni tuka Maubawk venga kang mai chhuakin chhungkaw 15 ngawt in luah lai a tih kan avang leh Kohhran mi chhungkaw sawm laiin he kang mai hi an tawrh ve avangin vanduaina tawk chhungkua te chhawmdawl nan District Superintendent Rev Laltuanga leh rawngbawltu thenkhat te a hmunah kalin tanpuina an hlan. District Superintendent Rev Laltuanga hian kang mai tuarte tanpui nan hian cheng sing ruk sangkhat hlanin Maubawk Bialtu Pastor Rev R Lalhmangaian thil pek hi a lo dawng a ni. District Superintendent hi North Mizoram District Sunday School Director Rev C Lalramthanga leh General PYD Secretary Evangelist JH Malsawm Dawngliana ten an tawiawm a ni. Kolasib Venglai Bial PYD te chuan kumin sanghnih 21 kumtir Bial PYD inkhawmpui rorel bawh zuiin Pathiani kalta March ni 14 khan buk van nei biakinah seminar an nei. Seminar hi Bial chhung local OB leh Bial PYD hnuaia sub committee peng hrang hrang OB te pual a nih angin tel tur te an tel tha hle a. District PYD Treasurer Evangelist Sila Ruatsanga chu resource person atan hman a ni. Seminar hi Evangelist David Zothansanga Ralte, Bial PYD President in a kaihruai a, Joshua bungkhat chang riat chhiarin Kohhran hi dan tha tak kan neih avang hian min vawng tha em em a, chuvangin member te pawh hi dan zawm tura kan intihchak a pawimawh a ni tiin kalkhawm te a fuih a. Resource person hnen atang hian mawhphurhna leh chanvo hrang hrang kan chelh te, kan tihhlawhtling kawnga hruaitute mamawh hrang hrang ngaihthlak a ni. Resource person hi Evangelist Pa hnuna headquarters lo kal leh Zaithiam unaunu Lalhmingmawi Zo nuam ten an tawiawm a, Bial PYD hruaitute bakah Bial chhung atangin PYD member 25 an kal khawm a, he hun hi Rev. B Vanlalruata Bialtu Pastor leh Evangelist R Lalchhanchhuah Buk Vannei Tirhkoh ten an ho bawk. Tuntum seminar ah hian thupui atan Administration tih leh chanvo chelh chungchang tih hman a ni. March ni 14 Pathianni khan Aibawk Bial Hualngo hmun Kohhranah unaupa Lalhriat tira kum 18 Lalawmpuia fapa chuan Pathian thuthlung ropui tak hmuhin sual ngaihdamna baptisma changin UPC North East India a zawm. Baptisma rawngbawlna hi Evangelist K Laldolan a nei a ni. March ni 14 Pathianni zan khan North Mizoram District enkawl Rasali Missions Field-ah missionary rawngbawlna kal tlangin mithar pakhat neih a ni. Rasali Missions Field hi Kawnpui bial chhunga awm niin Missionary Evangelist E Lalrawngbâwl Zelan rawngbawlna a nei mek a ni. March ni 14 Pathianni vek khan North Mizoram District Missions Field Kawlalianah mithar chhungkaw khat UPC North East India Kohhranah lawmluh an ni a. Mithar chhungkaw zingah hian puitling pahnih insual ngaihdamna Isua hmingin an chang. March ni 14 Pathianni zing khan unaunu Zikpuii, daughter of Upa Lalchungnunga lei chuan North Mizoram District Persang Missions Field biakin thutthleng siamna atana mistiri rawihna tur cheng singkhat sangthum zaruk chu District Missions Director Rev. Sila Thantluanga a hlan. Persang Kohhran leh District Missions hruaitute chuan Persang biakin thutthleng siamna tur atana tanpuina petu unaunu Zikpuii leh a chhungte chungah lawmthu an sawi a ni. March ni 13 inrini zinga Maubuka kangmei chhuakah chhungkua eng emaw zatin harsatna an tawh avangin kangmei tuarte chhawmdawlna tur Aibawk bial chhungah tanpuina khawn a ni. Maubawk Aizawla chhungkaw luah lai in eng emaw zat kang avanga harsatna tawkte tanpui dan tur ngaihtuah hian ni 13 March khan Aibawk bial hruaitute thukhawm nghalin tanpui dan tur an ngaihtuah a. Pathianni March ni 14 khan local tinah hruaitute kaihhruaina in veh bur khawnin March ni 21 Pathianni ah bial hruaitute kutah chhungkhawmin remchang hmasa berah kangmei tuarte hnenah hlan a ni dawn a ni. Hunthar Bial Missions Department te chuan ruahmanna an siam angin Bial aiawh member panga thawk chhuakin North Mizoram District Bajirung Missions Field Missionary Quarters sakbul tan hna thawk turin an feh chhuak. Hunthar Bial Missions Department work camp nei tura feh chhuak te hi March ni riat kalta thawh chen ni khan Bajirung thleng hin. Ban khur laiin bul an tan nghal a ni. Hun thar bial te hian an thawh theih bak chhunzawm turin mistiri leh helper an ruai zui nghal bawk a ni. Bajurung Missionary Quarters sak hna hi hun thar bial Missions Department te mistiri leh hlawhfa rawih ten sak chhunzawmin March ni 11 ni lai thawh tan atangin an thawk tan a, March ni 13 zirtawm ni khan quarter ban tur pakua lai an phun hman bawk. Bajurung Missionary leh Bajurung Field member te hian field tanah thahnem ngai a, mahni hna tul leh pawimawh kalsana tha leh zung, sum leh pai tam tak sengtu hun thar bial Missions Department te chungah lawmthu an sawi a ni. Damparengpui biala kohhran naupang tak Tuipui Bari Centre biak in hun thar bial Missions ten Work Camp a an sak chu kar kalta March ni 12 zirtawp ni khan biak in chhung electric wiring a an tih sak a, Damparengpui bial hruaitute leh kohhran hote an lawm hle. March ni 11 ni nga ni kalta khan Senior Upa S Rohnghaka Father of Unaupa Lalsawmzuala Dinthar Kohhran a lawi te chuan hun thar bial Missions Department ten Work Camp a an sak Damparengpui biala Tuipui Bari Centre Kohhran biak in thutthleng hman tur Thingzai man cheng singkhat sangriat lai chu North Mizoram District Missions Director Rev. C Lalthantluanga kutah an hlan. Sialsuk Kohhran Missions Department te chuan Rengdil bial a awm Kawlalian Missions Field tan Kohhran mamawh em em khuang tha tak an leisak a, hei bakah hian unaunu Lalhunpari Sialsuk Local chuan Field biak ina dah tur sanna lian a pe bawk. Thil pek petute chungah Kohhran hote an lawm hle. Aizawl East District rawngbawlna chanchin ngaithla ve leh ila, Aizawl East District hnuai inkhawmpui lian ber District Conference vawi 27na April Pathianni vawi hnihna hmanga neih tur atan inbuatsaihna kalpui mek zel a ni. He inkhawmpui hi Mualpui bial ten Mualpui biak inah an thleng dawn a, inbuatsaihna pawh chak taka kalpui niin tunah hian inkhawmpui thleng tur hian an inpeih thawkhat tawh a ni. Kuminah hian District LAD in a hrana conference an neih loh kum a nih avangin District Conference ah an bet tel dawn a. April ni kua zirtawm nia District Sunday School nen a hranin rorel inkhawm an nei anga, ruahmanna ang chuan District LAD hian Salem Veng Biak Inah rorelna an nei anga, District Sunday School hian Mualpui Biak Inah rorelna an nei thung ang. Kohhranpui hian April ni 10 Inrinia District Conference rorel Mualpui Biak Inah an nei bawk ang. Aizawl East District Conference hi kum dangah chuan March Pathiani vawi hnihna hmangin neih thin a ni a. Kumin Conference pawh hi North Vanlai Phai bial thlen tur ni mah se, hri leng mek avangin March thla a Conference neih thin chu April Pathiani vawi hnihna hmangin Mualpui bialah sawn a ni bawk. District Conference thlengtu tur Mualpui bial te pawh a theih ang anga inbuatsaih mek zelin Organising Committee te pawhin bial hrang hrang atanga palai kal turte thlen in tur pawh tifel tawhin Bial tin atanga palai kal thei tur in report turin an ngen bawk a ni. March ni 21 Pathian ni hi North East India PYD Day a nih angin Aizawl East District chhunga bial leh tualchhung PYD te chuan a theih ang angin PYD Day hi an hmang ang. Bial huapa hmang tur an awm laiin tualchhung anga hmang tur an awm bawk a. PYD Day hi Pathian ni a nih avangin bial leh tualchhung thenkhat chuan a hun hma leh hnuah an hmang bawk ang. PYD Day pual hian a mamawh te tan a thlawhna thisen pe tur an awm laiin Day puala work camp nei bial te pawh an awm bawk a ni. March ni 13 inrinni khan Zemabawk bial chhunga tual upa chin te chuan rawngbawltu seminar hlawhtling takin an nei. Seminar hi Airfield biak inah hman niin bial chhung atangin an kal tha hle a ni. Bazar bial te pawh March ni 14 Pathianni khan Bazar biak inah bial chhunga sum vawngtute pualin seminar hlawhtling takin an nei bawk a. Evangelist HR Lalrindika bial secretary chuan kaihruaiin Upa JH Rozawna bial treasurer chu resource person atan hman a ni. Thingsul thliah bial te pawhin bial inkhawmpui vawi 50 palina rorelin a pass angin bial leh tual chhunga treasurer leh financial secretary bakah auditor zawng zawng te pualin account training cum seminar hlawhtling takin March ni 6 leh ni 13 inrinni khan an nei. Training cum seminar hi zone hniah insiamin zone khatna Sesawng, Sesawng Vengthar, CTI, Mualmam leh Tuirini te an ni a, zone hnihna Thingsul thliah, Tlangnuam, Seling, Dar, Darlawng leh Tlungvel te an ni. Resource person ah Pastor V Lalnienga bialtu pastor hmangin March ni 6 inrinni khan zone hnihna in Thingsul thliah biakinah training cum seminar hi an hmang a, March ni 13 inrinni vek khan zone khatna in Sesawng veng biakinah an nei ve bawk a ni. Bial leh tual chhung atangin account vawngtute leh auditor ten an ngaipawimawhin an hlut thiam hle a, kal an tha thei hle a ni. A kal ten hlawk thlak an ti hle bawk. Thuampui bialte chuan Muana veng biakinah March ni 21 Pathianni chawhnu hian bial huapin rawngbawltu pual seminar an nei dawn bawk a. Resource person-ah Rev. KVL Hmangaihkima bialtu pastor leh Rev. Darchhawna te an hmang dawn a ni. Bawngkawn bial Sunday School Department te pawhin March ni 21 Pathianni chawhnu hian bial huapin Sunday School zirtirtu training Peniel Sunday School Hall-ah an nei dawn bawk a. He hunah hian Resource person-ah Rev. K. Darsailova an hmang ang. March ni 14 Pathianni khan Zemabawk bial, Lungbial Kohhrana lawi turin chhungkaw khat member panga chu Kohhranah seng luh an ni. Zemabawk bial vek Kanan thar vengah Kohhran dang atangin mi panga seng luh an ni bawk. Zemabawk bialah hian Evangelist HK Lalhmangaian rawngbawlna a nei mek a ni. Zemabawk North bialah Evangelist H Malsawmthanga rawngbawlna kal zelah Dinthar vengah Pathianni khan mi thar pakhat seng luh a ni bawk. Evangelist H. Malsawmthanga hi kar khat chhung Dinthar vengah hian rawngbawlna la nei chhunzawm dawn a ni. March ni 14 Pathianni vek khan Sakawrdai bial Vaitin Kohhranah bialtu Pastor K. Lalmuanpuia kutah mi pahnih insual ngaihdamna baptisma changin an zinga pakhat hi mi thar a ni a, bialtu Pastor hian nau pahnih hlanna a nei bawk a ni. Hruaitute Programme, Rev. Biaksangzuala District Superintendent chuan Darlawn bialten Darlawn hmuna Seminar an neiah Resource Person atangin Pathianni thleng hun a hmang anga ruahmanna ang chuan thawh tan nia Aizawl a let leh ang. Rev. Vanlalfela Ramtiam District Secretary chuan Riangtlei Kohhran ten rawngbawltu pual Seminar-ah an neiah Resource Person atangin Pathianni hian khawhaiah rawngbawlna a nei anga ruahmanna ang chuan thawh tan nia Aizawl a let leh ang. Lawngtlai West District rawngbawlna District hruaitute Programme Lawngtlai West District Superintendent Rev. R. Ramthatzuala chuan Pathianni hian District Headquarters Local-ah hun hmangin rawngbawlna a nei ang. District Secretary Treasurer Rev. Lalsawmliana Sailo chuan Saizaw East Local tlawhin rawngbawlna a nei anga Bial Sunday School Board-ah a telpui nghal bawk ang. District Missions Director Rev. F. Lalbiakthuama chuan thingkah lamah ram lak beihpui thlakin rawngbawlna a nei a, Pathianni thlengin thingkah hmunah hian hun a hmang ang. March ni 17 nilaini khan Lawngtlai West District chhunga Licence la thar te pualin inkhawm tawi Headquarters Lawngtlai One biakinah neih a ni. He inkhawm hi Lawngtlai West District Superintendent Rev. R. Ramthatzuala chuan a kaihhruai a, Licence la thar te hnenah certificate leh fellowship card hlanna a nei bawk. Administration leh serh leh sang chungchang zirtirna District Secretary Rev. Lalsawmliana Sailo chuan neiin Rev. F. Lalbiakthuama Director chuan thianghlimna leh teimakna a zirtir bawk a ni. March ni 17 nilaini khan Sabual Tlang School-a Missionary Teacher hnathawktu tur mi pathum lak fel niin appointment pek nghal an ni. Sabual Tlang School-a Missionary Teacher hnathawk tur lak thar te chu Unaupa H. Lalremruat Dika, Bungtlang, Evangelist ND Vanropuia Chhakchhuak Hmunnuam, Principal leh Evangelist Rangbadu Sabual Tlang te an ni. May ni thum sanghnih sawmhnih pakhatah District Superintendent chuan school hawnna a nei anga school kal chhunzawm nghal tur a ni ang. Office cum Principal Quarters tur chu sak mek niin District in a chung rangva an tum sak a, school sak nan hian cheng sing hnih hman nghal a ni bawk. Awle khati zawng kha tun tum atana UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho leh theih te a ni e.